he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna awmlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni sompanga me ni khat jing lamania Rogers County Oklahoma State truck driver pakhat chuan Kenny River le zo mek lain luya chuan motor niom tak lo lang det hi amua angai thalo chuan a truck chu ti dingin azuena arin nangein motor chu alo ningeya le tang chuan atlan liamani ringin 911 a call tangal ani police station chuan na thok tu te po an ron thleng chop chil ve ngal maya motor chunga chuan mitang an omem tian en ngala ma se han en mai chuan a chunga mihring mu turan lo omlo lava an thohuai mai tu thar lokhom tu lampo som chop ngai mi lovin a muna chuan an ron pung khom chak hlea police na tho dan chu TV lama an lo live le man der to ni ti chuan motor chu lui kama chuan an hnuk chuaka chu ti an hnu chuan lama chuan motor hnung chu aronin hong hlol maya a chunga chuan an rin lo deuh main mihring ruang alo om reng mai a thi dan le a ruang lo om dan atang chuan thil dik lo engemaw tak chu om ti a chianga ti chuan chan chuan na thok tu te chuan khoi che zui lovin an lo veng hima Rogers County Sheriff Office lama tangin Lieutenant Kyle Baker le anaute an cha phei ngala an ni chuan an chui zui tangal ani ruang chuan an en chian chuan Mexican emo Spanish lam mi emo ani nge yarinoma ataksa chuan silai mulu na nu ma hun kualaya aoma chu ti zatin ka chu ti pal thilani thailo ti achiang viau akap tu chuan thangei tumin adam chuak le palang ti hlau takin akap mol mai nin alang nu chui tu te chuan tunge ni ti hriat theina turenga motal alo kol mil takin tin an han dapa ma se ipte vela te chuan wale te mo ID card te mo engma achan chin han chui zui theina tur thilalo akhau lo maya tunari chuan an shemai don lo ni na lang amai ro chu ti amun ma velan en dik mol lai chuan mi pani an ron lang hlol maya an ruang chhar chuan u nau pa Rafael Fernandez Torres-a ninge an hriat thu an ron soi riap mai chanchin tharlama an lo mua kar chuan u nau pa ta ninge an hriat awangin an ron ngai venta nin anin soya ti chuan abana ta tu atangin an u nau pa ngei chu ni ti an fin fia theita ani chu vele ron kal zinga pakhat Oscar Fernandez chu lung chetakin a chapta zoi zoya au nau pa thina chu a tuar hlenin alang nu chui tu te ro krai lam bo ruak vela chamreng manan ni velo na an neya chulama chuan an ril ruan pe ka ngai ni ti chuan poi khoina mun chu luk takin an endika car dashboard a chuan mobile phone hi alo ma vanei thlak takin tuya in chialovin alo la him pial maya nu china ta na tangkai theidon ti hriain endik turin an la tangal ani investigator de chuan car chung mai ni lo a mun mavel te chu anan dap kwal zela ti chuan le car an hnu chuana tanga hlavak lo phai tual hnim chunga chuan thisen anwa mutta hlol mai ti chuan anom nalai vel chu crime scene poimo takalo nita thil dang po alom ngei be sein nu chui tu te chuan amun ma chu uluk zokin anan dap kwal ngala be sei lok ngein silai mukor an charta nual renga chung silai mu chu ruang an silai mu nu ma mu nen po khan ain mil mel viau mai tin asir le dawa chuan bir burruak engemaw zat le zialbung baka tissue paper them an chhar boka chung te po chu nu chuina atang kai be sein evidence atan an la tangal bok ani Rafael Fernandez Torres-a hi kumsang khat zakwa somsari paruk October ni somni pani khan Mexico City bullo ka khopa khata alo pianga nau pang harwang ve tak ani thina
in chunga in khung hle pe lo chi homework ti lai atanga za et to thil lei tura an tir zeu chuan kholai lo in khel man zia nung ve hlar tak mai ania thian thar han siamte mel hriat mi lo komte hi anuam ti chi ani aron puitlin hnu point azia chu pai tak thei chuang lo khopui sang tlo kwalte zin ve wa thil thar le mi thar han ton te hi anuam ti berpol alan ni renga mel hriat po anga ve viau rengani kumsom hnianin anule paten khosak ol samjok na ni beisein US lama an pem puya chumi nu po chuan an u nau zinga au pa berti taka amo phurna hlen zo hle arem thokin chung ko en kol na chu akova in ngat deu top ati theya anaw te chu zirna lamari ru pe pum hlum top turin adua thildang engma ti turin aphut ngai lo thei top chole khazir tur le sap trong po thiam thuai tum turin a fui sau thina ni chu tiang chuan trul thok kwalin au nau te chu achom chhota zela sumain khol nga deuh hnuwa motor lane taxi atan amanga zin vei wale motor khalvel chu anuam ti zong takaloni bok nen atna chuan atuin an khosak po tlemin aron ziom chhove ta ti chuan ain khol chhove beka asum nei na tlin vele motor danga label zela a then taxi a service tira a then ho chwa thein a siam boka chu tiang chuan aron hlotling chhota viawa an kho chuak welfare tulsa hispanic community a po mi hriata hloin a hming thave viau ani Rafael hi a felin mi biang biak te hi athiam ema tin athil phal hlenin an soibok atran puina beise lo pan to chu kutbengin hotir ngai lo an ti hial ani ma se mi thatak po hian thil thalawan tong ve fowa mi fel bernia ngai poin hotu an lo nei ve tlat thin mani ke ding tlangwal tai male fel Rafael po rong taka ka hlumania athi na phena thuruk in thup hai chwale athat tu hriat chwa chu nu chui tu te kova atlata ani investigator de chuan amaron ngai ven tu ho nau te chu thuan an zot fia ngala athi ma hun mandan te hriat masak an du ani ti chuan engtik nge anin biak nun ber tum tialan zo chuan Oscar chuan Texas lama zina tum thu a hrilnin ain soya hetinga state danga azin choi chuan a thlen chin soin aronin report zia ma se hebe tumi chuan aron bele tamielo nin a soi nu chui tu te chuan rin hlel nei lo teran zot lea Oscar chuan chu tianga au nau pa that du tur khopa hotu mishing chu angai tua chuak zo tlat lo chu ti rol chuan amotora chuan poisa US dollar sang ni borveli apai de reng thina wangin chumi sharan chuan tu te muin an bitum tamayem niang ti chu arilwa zo na lo mani thu asoi chuak ve ni atil sei chu thil thlen dan nen point mil thokhat hle maya a wallet abawa ID card le document poimo dang bo tel vek boka paisa pakhat ma motora chuan an mulo bok nu sui tu te chuan a u thina nena in kung kaina nei thei tur thil enge motal shira nei le nei lo anan zot non lea Oscar chuan an ngai to fanga thil poimo tak pakhat angai to chuak ta hlol mai au Rafael motor chen khachu thakhat liam ta mai khan tu tere mo an lo suwa sam chiam to hi alo nia a hun lai po khan FIR an lo thelu to nge amai ro chu ama Rafael ber chuan rin hlel tur tak ngel po shet lo wangin police lampoin han bo zui vak ngai nan shelova amo phur tu te chuman chualovin anom taringot ani alandana chuan a hlotlin na chu tu te ne moi chikin Rafael sum do na chu ti chiat sakan tum ani mela tuna phei chuana eizon na mai nilovin anun nei na torpha ta ti na ani theyangem a motor lo suwa sam tu te thoka anun na la tu te chu an ni theyangem ti chu zona om thei alo ni le ta ti chuan nu chui na chu chuang niang devin an kalpui taria pakhata chuan mel shed lo a passenger emo a motora sum tam tham taka kol thin ti hretuin a poisa du wangin a that ani theya tin a pahnina chuan it sik nai mo
mi malin huat na wangin tuine mo athat ani thei boka eng zok nge dikti chu evidence thatok tak nen an fin fialo ngai ta ani a chung tela chuan mi mal han rin hlel tur tu man la hre chuang lova tunge eng wang nge ti vel chu an ril ruin anin zot lut ringot maya nu chui tu tena chan na an pek hun an ngak top maya ni investigator lampoin na han bun chan na tur berpo an la shabik lo ama sabera mi pui hriat turin anan puang zar phota an nu chui na pui thei tur thileng po ate mo a lian emo tual thana lam hoi zong thil rin lelom deuh ni an hriat to phot chu thu nei tu te na arang lama report thoi turin an nge na mi pui poin an ti thei tok ti an lo in huam ve ema halo chang kai takin tin phone call po an dong le ta zot mai case danga po kan lo shet pho tongin han chui zui tlak tak takero awang hle chen khatin an pasal hluite tal boi tir na rem changa tan manan lo tuma a chen lai nu an nan lo mang boka thina me po la lungrun lei thelo sap mol ve tak takan lo tam ve viau ani mel amai ro chu nu chui tulam chuan do thei taka phone call zong lo chan chu an mo phurna ni ti hriain thu thar lo lu ta piang chuan lo chui zui ngal chara ti chuan le mi engama zat ne na changin report in angoron lu ta om tatlat mai ruang chhar tu ka chang khan crime scene ke ni river chung le a chuan motor pani pickup truck dum le silver rong car hi atlan zing hle ti reporting engama zat aron lu ta chu han chui zui big train an sheta amai ro chu an thudon chu a toi tik tek khop maya a motor number tal te chu lo chin chia se chuan ti dan om deuh turania chutia Oklahoma State huam chunga pickup truck dum le car silver rong ti topa han zon chu a hu purom viau maya tin ti ngai no om lo tlukani aizola ringot po hian han ngai tu taila pickup var ti top te chui zui ngai ta se arab thak lutuk hamlet angai naom lo chu wang chuan nu chui tulam chuan motor lam ngor ril rupek pum hlum top chu fudonin an shelova ti chuan kong dangan han zo san le shi phot ani nu chui tu te chuan Rafael sum do na mun pui a motor da khom na mun chu watlo thain an shele ta chulai veng garnet veng an ti chu Rafael ateng boka Latin American ho pem khom na veng deuh hi ania dor nei tu te po Latin American thla deuh vekan nia wangin chulai muna chuan an niang Hispanic ho chu an fuan khom na sachin hle ani nu chui tu ten wathen chuan Rafaelan chulai velami hriata hlo zia chu an hre chiang le zuala tuk tin dor shanga lut kualin ati ti veiluam zela an limpui thei le ni in dor kai ho chuan an lo sayani pem thar de ole chong la thiam manglo te po an chong te le lin sakin a thei phot chuan a motorin an du na hmuna a hruai sham thina chutiang khopa mitlom ngai le an chipui te ta na chen fa kom patha le palar takalo ni ti te an vashe chuak ta zela chulai hmuna mi te chuan an ui zia le makan ti thu bak soi tur dangan lo shelom meu lova chutiang kara ama thaddu turmi wazon chua tum chu a hit te chiam lo an hlo cham chiang hle ani ti chuan nu chui tu te chu an evidence nei zinga pakhat Rafael motor chunga mobile phone lam kha anan hoi le ta a call record tele mi biak dan te hriata thula ma se danang zela an chet angai thung mi mal zalen na bo chiat theina le thuruk ni lo pui phor chua theina thil te ni wangin court phalna lak thlap angaya evidence thatak pon lak dana diklo chuan court an chak zo lo pha thei ti anin hria an fim khur hle tual thina thil kher lo a po zu le rui hlo man chung changa po aman tu ten danan hriat tok lo wangte an tai mak lo le fim khur pe tok lo wangte evidence lak dan fel lo le aman dan fel lo entirnan search warrant tel lo mi in a lo lu ve ngot angte aum thina wangin thiam lo chang ngei turangai ten kota thiaman chang le fo thin rengani chutinga ni awang chuan nu chu tu te chuan a phone chunga data omang anglak chua phalna search warrant chu court anan di le te a court in phalna ron pek nuaw luk takin a phone record vel chu anan chingletta ani
Rafael chuan a ruangan chhar hma zan dar kualem ni som panga tanga kuale chan vein kara khan mi engemaw zat phone in a biati a hriat theia amai ro chu dar kuale chan ve hnulama chuan tu ma call to lo baka phone call a don te po a chang to lo shim shima chu ti ni chuan zan dar kuale chan ve bor vel chu a thi hun chu ani mel ta hle tin a hun hnungah tu tenge phone in a biak ti chu chui chian thain an shele boka chung mi te chu a thina nena in zoman ni theina chan sa sang viau ani chung zinga pakhat chu meiche pakhat leti ti mingpu ania olsam takin nu chitu te chuan chu nu chuan hre chuak maya Rafael motor dana bulloka puan sukna dora thok alo ni nge ti chuan leti le Rafael te in kung kai thei dan chuan an chui zui ngal chara Rafael u naw te thuan an zo chuan an u naw pa le leti te chu anin hovak lo ni an hriat thu an lo soya tin Rafael chu pangpar le thilpek engemaw kengin leti thona dora chuan a leng fo ti te trum khat phei chu dalas lama an zin dun ti te thlengin an hre chuak ta zel boka ma se thil buai thlak tak lo om ta leti chu pasal nei lai lo ni tlat mai amai ro chu a buai thlak na lai tak chu nu chui tu te tan chuan chanchin lo ma mani na lai om tlat leti pasal thin rim chuan Rafael chu lo that ta po ni se amak vak don lo tual tha ke sa thil common mangai na thon thulung chiat thlak takani ve don ti na ani maya nu chui tu te tan chuan thil tharani don mi alo autopsy result atanga landanin Rafael tak sammalama silai kana nu ma mun thuma mu chua ania tina hnunglama tangin voi ruk ngot ka ani bok mi tha du wang shim ka pawi chuan atlang puin an lua ten kapa an thi na ngei tura kapin voi tam takutan thlak lo tlang pui Rafael thi dane ro hi chu in thana ngorai chuan huat na na satak le thin rimin hri thlak na ang zok ma chu ti ni chuan leti pasal chu alaka thin rim ber tur ni na lang tabok nen thilom dan chu ain nerem chho ta viau ani ti chuan leti chu thuan wazot fiata thuaya ani chuan Rafael nen chuan engin lai chin na man nei lo thu le thianin kom ngei satlia mayan ni thu alo soya in ngai zong anga an soi chu dot vekani thu soin atang na sa hle chuti chung chuan ngun taka thu soi lai mel lo ena chik taka lo thlir tu te chuan an oi chete e lo tin an zona chan dana po thil diklom nual mai apian ni a birthday diklo sei baka a chena address a hril po a diklo ti te an hre chuak boka a thu sei chu rin ngama har ta viau ani ti chuan leti chu uluk zo ka chui chian trulin an hreta police record ta minga chuang ve toem ti tele atun manun an hria theyang ang chu an database lama an enzui ngala ti chuan le a pian ni le a address diklo pek chan po chu a chiang takwar mai leti chu case dang da ya chui lai mek nin ama man theina arrest warrant nung lai alom reng mai hi lo ni chu tiang te shep chu ni laia tol tha case chungchang police te do ta lo shil le zel mai chu arun thlakin mana chak om ta viau maya amai ro chu nu chui tu te chu an man mo tlat lo leti chu police station a mai chuan omin phot se nu chui na ko an chang kai pui thei jok donin an hriani he mi te thil ngai to kim lu tu khi chu ku washing askop nga than chen chak om khop mai ti chuan leti chuman tamai lo chuan anen thlatangat ngat maya anro man na chuan ra tha chhuwa don ni poin alang ain kota chuan motor pakhat hi aloin hunga chu motor chu ama report lo lut bo zui rem chang chia silo pickup truck dum ang chia kha anile ngala ti chuan chu truck nei tu chu thuan an zot fiata chu pa chuan leti pasal mario thian panin ain soya huneng mo chen chung chu leti te na chuan alo cheng ve to nge ni nu chui tu te chuan a truck chu anan endika ti chuan le thil rin hlelom tak takan mu chuak ta nual mai
a motor registration plate a chuan tisen niawm tak hi lo valkul maya tin kuta tisen kaina hnu niawm tak kut zung tang thla an hmu bawk tin chu mai alani lo motor hnuaia chuan crime scene a tissue paper an charang chi kha a them an chhar le boka thil chu a kal dik chho ta viau mai nu chui tu te chuan in chung po chuan an dap ta zela chu ta le silai pakhathi an va mu chuak le ta rup maya ti chuan an thil mu chua zong zong chu state crime laboratory lama en dik turin an thon ta ngal ani nu chui tu te chuan thil thlen dan an ngai tua Rafael chu tha ni hnuwa ruang chu motor hnunga no luania chumi hnu chuan a car chu tuya nam lu ani le a crime scene om dan velte nena han ngai toin mi pakhat ai tam in nam hnoin om an ring tatlat mai ani chu ti lo ni ta ka chuan leti pasal te thian dun chu an rin hlel om ta wing veng hlea ti chuan Mario le thian pa ro helio ate chu station lama thu zo fia turin an kota ani ama sabera leti pasal Mario chu Rafael chungchang chuan an soipui phota anu pui leti nen anin ngai zong ni na shem ti anan zo chuan Rafael chu pangpar le thil dang engeng mokingin leti thona dora chuan a leng fo ti a hriat thu a soi ve maya a mai ro chu engma thik na emo han thin rim ne mo nei lo thu a soi mau maya a chan poeng dang wang ni lovin leti nen chuan anin then dai tonin a soi tatlat mai a mai ro chu kanin then to ti chung chuan in khatan la cheng dun reng thowa tin chu mai ala ni lo khum khata muin an lain shala la ve reng thonin a soi boka ma se chu ti chung chuan kanin then to ati ve tlat boxi common lo ve khop mai tu chui tu te chuan Rafael thi zana om na ten an zota Mario chuan zan tira tangin ina awma a chuak mi lo nin ain soi chu tiang bokin a thian pa ro helio po chuan Mario te na chuan ria thu soin to thana thlen zan chuan an om ho veka khoya man chuak lo nin ain soi ve boka amai ro chu rin hlel ve vein kan chuak lo an ti ringot chu nu chui tu te chuan in ngana tla kan ngai chuang lo investigator de chuan Rogelio chu a number plate ti sen kai chung chang chu soi fia turin anan tia ani chuan a motor siam na lama in tipem palin ti sen chu atikai pal ni ain rin thu a soi om ang ve phian boxi chuta an DNA lak an rem ti le ti lo ten an zolain an mani zok chuan lak ngei chu thainan hria an lo phur kher mai kan DNA in lak chuan in evidence nena in mil lo tin mut suakanga kan filim ma zokang an ti ve tlat ti chuan an phal na nge in an DNA sample po chu an lak sakta ani ti chuan DNA test result aron chuaka crime scene DNA sample le chu mi te pani DNA chu ain mil ta hlek lo mai tinan silai en digna result poron chuaka chu silai le crime scene silai mu an chharte le Rafael taksa silai mu te chu ain mil lo zong lo a hakan man lak lo to ko ta in lan ve shim ro se tin hanin la lul ve ringot don poni se nu chui du te chuan tran chan tur pakhat man nei lo chuan an mol pho thui mai dona chu wang chuan rin lelli sa tanga thai chiat mai lo chu ti thei dang om le talo ti chuan rin lel tur zona tang bokin bulan an chan chale ta be se na sang takan nei nu chu tia tir tang boka han be cho an ngai le tur chu a thin rim thlak mai pialama a peom to lo hle maya victim chung te hena e khai pathian ro rel dan ni hriat thiam angai nia tia case ti to mai po a cha kom ve viau to mai the ni a mai ro chu tiang mai main an kuta chunglamin mo phurna da to chunglamaro rel na han pu thluk le ngot thinang hi an ni chon an ti ve ngai tlat lo mithi chung te lung dam na tur le miswal chona phu tok shem na mu nge theinan khesi chin fello ban sanan tum ve bau lo ani tin mi puilam poin na satakin thu nei tu te chu an nor ve boka abik takin an ni pem khom ho le American firin ti ho zinga khon in thierna lana sa ema chu wang chuan an ni pem khom ho ku chuan sap pachalai chuan an case bozui chungchanga
thu nei tu te an nor na sat angai deuh bik thin tin chulai venga cheng ho zinga chuan pem tharan la tam bok nen an thalangam chia lo hlom boka an chipui thina chuan an maniang hispanic ho riau chuan omanga tha tumin hun rem changa melaniang ti thlengin an ngai to lo theilo an ni ngei po chu tual thi ve reng theine in ngai na lian takan nei vea nu chui tu te chu mi sual man chuak thuai turin an nor ta sek mai ani ti chuan abul chang bok chuan an chui le ta au nau pa ne na in biak nun ber tum khan Texas lama zina tum thua soi kha ania khami chuma passenger tur kha tu nge ni ti a phone record atang bok chuan anan zong lea ti chuan a thi ma lok anin biak na dingei tur pakhat chu an mutsuak tanol mai a passenger tu ne na chuan a thian pakhatin accident to thu a shrila chu pa chuan chong la thiam lo wangin police ten thuan zona chong let tu a chan sakangaya chu wang chuan an hun tiama alam theilo tur thu a hril tian mutsuaka hemi anin biak na hi zandar kwale minit som panga vel ani nu sui tu ten an rin danin Rafael thi hun hi dar kwale chan ve vel ani mela chu ti ni chuan a thi ma lok tak taka anin biak na ti na nia anin biak zo rual hian a thian pa hnen lam chu pan ta po ni se thil dang han ti na manan to lo shima chu a thian pa chu adam lai mel mununung ber tu ni arinoma tin ama that tu po ani thei ta tlat mai ti chuan a thian nia soi a tong le sak tura chu tunge ni tang chu pa chuan bum chuakin alo that tamayam niang ti chu zona poimo takalo ni le ta ani lo poin a thian tuemo anga in soin chu mi chuan a bum chuak ani thei boka zir chian alo chu le ta ani ti chuan chu tianga ron kol tu chuan an chui zui ngal thuaya Rafael ruanng an chhar na vela tanga ron kol ani ti mobile signal man na to ar tangin an she thei ta phot ti chuan beise na sang taknen chu phone number chuan an chui zui zela poi khoina bul vela tang chuan kalbovin tulsa khopia chuan a let lenge ni ti an she thei ta boka chu phone nei tu chu tual that tu ni em lo poin eng tin mo tak chuan an nu chui la ya chorin nam noina nei ti le Rafael thlem chuak tu po ama chu ni ti a chiang thokhat ta viau tuna chuan phone nei tu chui chuat chi an mabak ta ma se har sat na om le tlat chu phone number chu tu ta nge tian an chui chuan minglem manga book alo ni tlat maya anei tu she theina tu reng thil ma lo om hau lo mai a mai ro chu har sat na chu hnual na mang mai lovin an nu chui lai poi mo zian nem nget tuan ngaya chu number nei tu chuan in thup du na chan enga motak anei nge nin alang tlatani ti chuan nu chui tu te chuan kong dangin ma anan la lea chu phone number tanga mi biak ho chu anan list chuak veka chung zinga chuan Rafael thi don lai vel nia an rin zandar kwale chan ve bor vela abiak mun bik ming pakhat aron lang le tanol mai chumi chu marco lara ti ania ma seva dop ngal pop ai chuan a chanchin an hria theang ang hre sa thu zo an dua ti chuan police record lama ming chuan an zong ta an record a chuan alo om chiang so be khop mai ri hlo zor thu ate aral thuam zor thu ate le thil dang tol that tu qualification atana poimo zong deuh tho a chuan alawin nam hnoi deuh vek to hi lo nia tin phone record atang khan marco azok chuan an number in hlel kha aron call ti a hriat theya chu ti ni chuan ama poina number chu anei ngei ti po a chianga chu wang chuan chu pa marco lara chu konfi takin an man thei to anin ngai ani nu chui tu te chuan a chen na mun chu har salutuk lovin anan chui chuak thuaya ti chuan langlo lai atangin an lo wachang taran mai ani chu ti an chan mek lai chuan motor pakhathi marco chena in kota chuan ron ding data chu ta tang chuan ama nge chu aron chuak ta zana in chunga chuan alut ta chu vele nu chui tu te chuan atlan chu lau takin putruk na om tur zong a chuan anin zar phar ngala ti chuan
tlan chiat theina zong an dang chat vek to anin ngai hnuwa aurin na mangin Marco lara chu biak an du thu shilin pona ron chuak turin an ti ta ani amai ro chu pa chu ron chuak tamai lo chuan in chunga chuan atom tatlat maya alan vau de khur nu poin ala ron chuak du der lo nu sui du de chuan phone mangin an bia in chunga chuan anu puile afa te anom ve ti te an shele ta zela a boy thla khop mai anu pui fanau te chu atha mai ten hlawa tin in phen nan po amang she vakin an ring lo chu tiang chuan bo ruak chu asang chho ta hlea police lam tan po vapong ne ka vak chi ni lo amai ro chu van nei thak takin chu tia thode de panom lai chuan kong ka chu aronin hong hlol maya anu pui fanau te chu anronin zui chuak ta dem mai ani chu la tang tlat thunga ma se in chunga midang anom to lo ti hriat ringot po nu chui tu tan chuan thok huaina thamani to tho Marco chu ala in khung ngat maya pon lama do thei takin police te chuan an lo chang ve ran boka chet sonan tum big ei lo chu tianga dar kar enga mozat an hual bea ron chuak tura na nu chuan Marco chu aronin pe ve tange ani ti chuan rang takin police station lama an hruai ta ngala Marco chuan tual thatu ni nge an rin chu phone in na be fawa anin mel hriat nge nin alang tin police ne na in pedu lawin dar kar tam fe tom tlat dana khan tual thana chuan in nam noi na anei nge rinom hlea case danga manalo tok nual to bok nen an nu chui lai chu amoran bok nai ta nia nu chui tu te chuan anin ngai ani ma se tia ngai le tatlat mai Rafael thi zan khan crime scene bul maya akal lo ti a phone signal an chui na tangin an mutsuak le tatlat mai chu wang chuan internet kal tlangin eng tin emo awat hatte ni ngot lo chuan ani chu a filim nin alang le tatlat man hlawa lo to mareng chante po kha eng dang wang ni lovin tun main man lo to zin to ema wangin thu boy danga in nulu le chu hlau hle hi lo nia tuan zo fia po chuan eng ma zep nei lovin thatakin a changa zel tan lo na tur ani chuan eng po tia huam ni main alang a phone endikan deal point thatakin a pea ti chuan a phone atang chuan an number rin hlelber Rafael a thlem chuak tu nian hriat chu an call ta chu number chu Roman Medrano number ani ti an hret chuak le ta Mario chuan chu pa chu hriat polo hrengeya tu sa khopi an chen na mun po chiang takin an atang chuan an hret hei ta ani ti chuan search warrant nen an chena in en dik tur chuan an thok phei le ta ma se in chuan an lut chu an rin anga lo ni lo top mai an in chung chu alo tlabal lem maya bungrua le furniture tak ngial po oma loi alo lova aruak huai mai ani chu ti taka aruak na chan po chu an hret hiam thuaya in chunga chuan bil chi sang pek lo hi lo nual maya bathin na le kha te bil pek that lo wanga service ti top tura vauna te chia in thin na le kha te alo ni nuai mai chu mi te nu pa chuan suman momo hle ti a chianga an bungrua te po chu an dekaral zo vek to ni mel chu tiang chuan din mun ni lai chuan thilmak angreng takan mu chuak le tatlat mai anin an dapna lama chuan romana nupui blankai paras chu anan ena poisa tam tham zet mai hi alo reng maya anan chiar chuan $US sang ni tling lo shet hi lo nia rethei heavy manin chung bungrua po shal deuh tho toin chu tiang zat sumalo lakol chu ain melo viau maya tin poisa zat kher te chu angai that thlak lo ta khop mai Rafael khana motora $1 sang ni vela kol niin an hria khania kha poisa khala in tlema zong chuan lo man to ani mel hle ti chuan police station lama thu zo fia turin an hruai phei vele taphot ani blankai chu thuan an zot fia masa ani chuan Rafael po chu a shelo shim ni nain soya tin apasal roman nen chuan tol thana thlen zan khan anom dun reng nin ain soi boka
a pasal po chuin nam hnoi lo tia chian thu thlengin a soi bawk ani ma se sumlama harsat na satakan tok ti alang renga an veng tele thenom te poin chu an hriat dan ani tin anina document sang an chhar tang rengot poin an harsat zia chu chiang khop maya chu ti chunga paisa tam tham takan lo kol dan lai takha tu chui tu te lungdum zo khop chan na anei thei tlat lo ti chon investigator chuan a pasal romana chuan an kom velea ani po chuan Rafael thina chungchanga chuan engma hriat nei lo thu a soi velea Rafael ngei po chu a hriat mi ani lo thu te soin a thina nena in zom thil reng chu a pha fai vek ani a mai ro chu a ma thuan lo zo to marko khan blankai chu Rafael chuan star ve de unia hriat thu te chumka chu Rafael chuan Tulsa County zela a taxi blankai chu alo va hruai wangin romana chu alung ni lo viau ti te thlengin alo soi vek toa chuan thu hriat nen anan dop zui ta ka chuan romana po chuan a phareng thei ta big lo Rafael an anu puelo va thla ti te po chu an nem nget thei ta amai ro chu poi khoina thlen na hmuna akal ve ni an pu na chuan ala phana sa hle thung nu chui tu te chuan a pasal thil soi hre sa ran chuan blankai po chuan an kom thalea Rafael nen an lo in thla to ti te pasalina sei chuak ti a hriat chuan ani poina thu soi a thlak chop chil zui ve mai boka ama Rafael ala shangai mi lawanga in soi si khan a hriat ngei thu le anin biak ve zeu thu a in puang ta hlol mai tiranin kara thil thleng pakhat soi chuakin chumkhat chu a taxi a thla chumin Rafael chuan a fight deva chu du lo wangin a pasal ramona po a hril nge ti te a soya chu ta romana chu thik tu chezet mai ani wangin a thin rim hle ti te thlengin a soi chuak tariap mai chu ti ni chuan romana thin rimin Rafael chu a that tamayam niang ti chu zona lian tak anita amai ro chu an thu an thlak zunga wang chuan an thil soya chuan oi chin le oi lo chin tur hriat thiamangai don hle tunan chui china chuan romana churin helom beralo nita ril hel chan tur po chin ni oma pakhat na chuan sum le pa ya nei lo hlea chia choi tur le bil chi sang petura thin na dung reng box sia chu tenga sum nei lo mangang tan chuan a motora paisa tam tak kol thin ti a hriat chian Rafael han bitum mai chu a om viawani pani na chuan anu puya lo thla wangin Rafael chunga chuan a thin rim viaw toa mi pat mai chiat na lam hoi zong in komalo tum le zel ti a hriat phei chuan pathik thu chia romana thinina tuar talova a that tamai ti na ani thei bok eng po ni se fin fiana fia fai takan le nei thei ri lo thil tam tak sei chuak to ma se an pani ni chuan tual thana in nam noya pu na chu an la phana sangang maya poi khoina mun na ya chuan khamizan khanan kal lo ve ti soin ina anom nin ain soi ve boka ma se nu sui tu te chuan an oi lo hle thung achan chu romana phone signal an chuina crime scene bul naya mobile to araman ngei ti an hre to tlatani tin chu mai lani lo khamizan khan romana chuan blankai chu voi som ni chuanga bia ti mu chuania om du na reng si mun le muna in kol tlut thuom lo do tan soyani mel viau mai nu chui tu te thlen chin chu a che to mol lo poi khoi tu ninge yarin an man to a chan chan tur po mobile phone to war signal pek chua tang tele call record tang tein an nei to boka tin poi khoi du chan tur omang po chan thatak tak panian nei to boka an din mun chu a thato viau ani amai ro chu ko than thleng tarup se thiaman chang nge yangem tiaro konfi dewa soinga malahar an evidence nei te chu dik mel tak ni ma se dik lo thailo ero ala ni tlat lo entirnan anukilten romana phone chu minan ruwa chu pa chu tol thana chonin nam noi ta sia ka client an pu taringot ani tita se lelamin fin fiana an nei tlat lo chuan an filim ve thei tlat tin voi somni a call ti te po chu au kil te chuan chu phone keng tu chuan a mangani maya tin an soi dai thei boka tu sui tu lam tan chuan a ho ve der thei tlat ani
an rin hlel omber ina an tomtlat victim hian an nu hi star ti vel ringot han chan chan chu chaka har viau don amo phurtu an ninge ti fin fiana fia fai fek fokan nei theilo chuan court chuan tol tha thu boya thiam lo chan tir ngot don lo chu wangin thil ni mel ti vel mai ni lo evidence den strong heavy rin hlel rual lo khopa chiang fin fiana an mamoni tin tol thana man ruwa asilai ngei po chuan la mut chuak lova mita mutu lan nei heklo chu tinga ni wang chuan an ma son na chu thui viau to ma se ko than lu pui tu rem chuan ala be tham dewani chu tia mangang ru taka nom lai chuan chanchin lomom takan sheta hlau mai forensic laboratory lama tangin endik na result aron chuaka poi khoina huna beer bur ru kan mu pakhata fingerprint chu Roman Medrano kudzung chang thang e ni ti anron fin fia tarup mai le chu zet chu loma zuan tor na tham anita amai ro chu ti an zuan tor pa chuan ani mai thei fingerprint result chuan an en chiang le dewa thil buai thak takaom le ta tol thana huna fingerprint an lak pakhat chu Romana kudzung chang thla ni lovin midang fingerprint ani ti alowin ziak le tatlat mai amuna chuan Romana chu aum ve ngei ti chu chiang viau ma se midangan ve chuan tol that tu ber aka plum tu asilai met puak tu tak chu niam ti zona alo piang le ta awa buai thak tak koda thiam chang tur chuan zona zo le chuan turom mi alova poi khoi tu ni nge ti fin fiangai si nu chui tu te chuan a moran bok thei thlot lovani ti chuan chu fingerprint nei tu chuan an zong le chara an hu phur to telul nen rinai takin tun chum chu an ol sam ve tlat chu pa chu Rafael nen po in she thatak an dor bullok ice cream zuar thin adan morasa alo ni reng maya ani poi pemlut ve thoni wangin an ram lama main thon holo ni to chung vela tang chuan a fingerprint chu police record alo to ani eng wangin nge amel shiat thatak Rafael thina chuan ain nam noyang ti chu shiat chua chak om tak hop mai chumi sha tur chuan ama chuman masak alo chu le ta ani amai ro chu man ngal mai thein be se lai chuan chu pa zek zuk chu lo bi bo man dai mai no chui tu te chuan saphat to ma serul rufim man hunani ti shein malak dan turuluk takinan ngai to lea ti chuan thil hit dewan ngai to chuak ta atna na chu social media lama lo tui pui ve phian mai hi lo nia ti chuan courtrem ti nain Facebook lam ho tu te chuan an be popa khoilai hmun atangin nge khoi ti ten an chuya Detroit Michigan a om ti an she thei ta ti chuan atnan mora support chu tol tha tu boirin hlel thu a chuan an man vele ta ani nu chui tu te chuan thuan an zot fia ngala atira chuan in nam noina nei lo thu soin zona po that takin a chang ve maya ma ser an dop thui dewa keni leivela chuan i kal reng em ti ten an zo thlen ta ka chuan a chang ok donin ain shedeu nge ni ukilama mo thu a soi chuak ta rup mai hei zeti chu investigator tan chuan chohan ei khom hluaina thamanita chuta atna an man ti she chuan Romana polom hle thei to big lova police nena in kom that le du thu a soi le ta chung mai adunga police ten thu an zo le chuan tol thana thlenna hmuna chuan atna chuan kalpui turin soma engma shilovina kalpui ve mai niin ain soya poi khoina chuan in nam noina pakhat ma nei lo thu soin tol thatu chu atna na ngei chuan ni thu a soi ta vek mai tu sui tu te ro chuan thu soi chu oi lo po chulin an sheri lova an nui ru tet to mai ani Romana in pona thu keng chuan atna na chuan an kom thavelea i thian pa Romana hian a pu vek chenio anan ti deka ani po ngai dan lo ni lo na samai enge ni big ka shet ka sei veng ati talung lung maya tol thatu chu Romana ngei chuan i thu a soi vele tatlat mai a soi dan chuan Romana chuan a paisa bat saklat maya paisa chuan ei don nia in soin lampui turin a soma ti chuan paisa dong mai tur in ngain a chho pui ta nin ain soya kalpain biarten lei koya
ngai that takin azui ve zela ti chuan keini river le chuan kalpui ta nin asoi chuta nom lai chuan romana chuan Rafael chu phone ani potnu dewaron thlenga beer ten in ho nuin romana chuan atna chu engamati turin motora chuan atir phea chutia motor bula om lai tak chuan silai ria sheta an hoile chuan silai keng chunga romana loading reng chu awa mutan in ain soyani nu chui tu de tan chuan tu sei zok nge dikti hria chua chu an nani ta de ummaya azia ta phian adna na chu do ta soilo fin fianga mem ti anan zo chuan phur takin lie detector test nei chu alo rem ti ngala ain chan tlin zui tak zela wangin tol thana mo phur tu ber chu romana ni ti a chiang chhota ani adna na chuan Rafael ruang chu motora hlan pui ti te motor po luya nam lum pui ti te po zep lem lova a hun lai po khan sherma tin ain thiam lo hlea ma se romana chuan kap ve mayang ti hlo wangin a pui ta zel mai nin ain soyani tira nuwa azin bo chan po ka engdang wang ni lovin romana a hlo wang le ala ka tanga tlan chhia du wang nin ain soibok ti chuan kumsang ni som pasari jun thla khan khot lama ro rel na kalpui nia romana point thil chu chiang thokata angai niang case chu beilet lo athanga first degree murder thu boya thiam lo chantir nin dam chung tang turat ti nia parola dil thei thung don ani tuna hian Davis Correctional Facility Holdenville Oklahoma alatang tareng ani adnan morara mo sapo tol thana pui tu case a thiam lo chantir nin kumsom panga chung tang turin a chung thu relania James Crabtree Correctional Center Helena Oklahoma alatang ve mek bok ani ole khati zong khatun tum Geronimo crime kan ti chho thei te chu ani le ta rinom taka kan content te min lo ngai thak saka min lo thir sak thina wangin atharin in chunga lom thu kan soinon le molani Geronimo subscriber te in felema giveaway trasial heavy kan non ti trepania min lo ngai chang reng lo tuk chuanom choi tui mut tui mang tha vek ule